Isua Krista hmingin chibai kan buk leh vek cheu a, Dialana Ministries Mizo ah kan lo lawm leh cheu ni. Hei zaninah hianin hun danglam deuh hlek hman kan tum dawn a, ih kan hlawkpui turah ngai ila Pathian ropui ber sela. Tichuanin ni danga zan danga kan tih ngai loh angin tun tumah hian discussion chat titi YouTube titi kan rawn nei dawn a ni a. Chuanin he program nei thei tura chakna damna min petu Pathian hnenah lawmthu awm sela. Tin, nula Zodini idea rawn thawhtu chungah pawh kan lawmthu a awm bawk a ni. Tichuan kan titihna hunah hianin conversers tur te hi titi tur te hian self introduction an lo nei ang a. Chumi hma chuan hei kan zingah Pu Zaia a rawn tel thei a. Ani hi Kan hre vek ang a, Mizoramah chuanin hre lo pawn awm ka ring lo. Chuvang chuanin amah pawh kha rawn tel ve tho ang a introduction ti tur khanin i hun tawt tak karah i hun enge ni kan inhrilh lawkna pawh kha la rei lo a ni ti chung chuan kan sawmna te rawn ngai pawimawh a, a rawn tel ve thei hi kan lawm em em a. Tin, nula Jenny Lalzodinpuii hman a hma deuh khan kan channel ah hian sermon te pawh ropui tak tak te Pathian ropui nan a rawn sawi tawh thin a. Tin nula Bawi kan ti mai a, Lalram Dinpui a rawn tel thei bawk a, ani pawh hi missionary a ni a, Myanmar lamah chuan nula Zodini kha a awm bawk a. Tikhanin self introduction kha nei ve dawn ta ula, Pu Zaia atang khan chanin Jenny khan a dawt ang a, chuan Bawi nula Lalram Dinpui Chuan a zo dini kha ni leh ta se la tiraw. Tichuanin a chumi hma lawk chuanin i Puzaia chu koh dan tur kha kan hre tawh ta a, Puzaia tih kha i duh ta. Chuan in hming kha chu in hming te kha duh leh sawi leh ta ula, tin in tuna in hnathawh lai te in awmna hmun te kha te kha sawi ta ula a tha ang a. Le, kei hi Joseph Zai Hmingthanga Kawlni ka ni a, tichuan Kohhranah hian puitling lam puitling lam han ti deuh ila pulpit rawngbawltu ka ni a, tin Pavalai lamah committee member in ka awm bawk a ni. Chu chu ka tun dinhmuna Kohhrana ka dinhmun chu ni deuh ber e. Tin ramhmun North ah kan awm a, Presbyterian Kohhran kan ni a, tin Krista sipaite team ah speaker in ka awm mek bawk a ni. Ka hming pum kha Jemina Zodinpui ka ni a, Mizoram ah hian Lunglei Zotlang khua ka ni a, tuna ka thawhna hi Orissa for Christ Love India Mission Para Church a ni a, kan mission hnuaiah hian English medium School kan nei a, chu chu Harmon English School a ni a, chutah chuan Pathian khawngaihna avangin Principal hna ka chelh mek a, Evangelist Teacher ka ni chu ka lo ni. Ka hming pum kha Lalramdinpui Khiangte ka ni a, chuan Mizoramah chuan Lunglei rah Sivengah kan awm a, chuan BCM Baptist Church of Mizoram hnuaiah kan tih Arakan tia kan hriat larah khanin ih missionary in ka awm. Modern ve. Ve mek a, chuan evangelist in min ka awm anih chu hetah hianin min ka lo me. Awle, kei hi nula Sezodin Mawi ka ni a, Mizoramah chuan Champhai veng laiah kan awm a, tunah hian BCM Mission Field, Nepal, Kathmandu-ah missionary in ka awm mek a. Nepal Baptist Bible College-ah hian Pathian thu zirtirin lecture in ka awm mek a ni. Nia, a lawmawm hle mai. Nia, introduction te khan kan nei zo a. I kan discussion, oh discussion hi ka ti ve ziah a, kan chat ti ti tur hi um, nge ni formal informal discussions ang khan kalpui dawn ta ila ti rian run loin hlim takin Pathian ropui nan kan ti ti ho dawn kha ni a. Tichuan kan thupui a kan luh hma in tawngtai na hun tawi te kan hmang dawn ila Pathian hma pawh ni ni tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zanina hun tha min pe a discussion topic thlan bik neiin kan ti ti ho dawn a ni a. Lalpa mi pahnih pathum ka hminga an awm khawm tawh chuan an zingah ka tel kan hmu a, chuvang chuan kan zingah hian i awm a ni tih hianin kan titin hmunah hian lo lal ber la, ropui zia chu min puan pui ang che, min puan tir ang che, kan lei leh kan ka te min ven sak la, tin kan electric te, internet connections te, kan phone te emaw laptop te zawng zawng thlengin nangin control lo control vek la kan zingah nang lo awm ang che kan hmangaih che a Lalpa i hming mal kan sawm a mal kan sawm a che Isua Krista hmingin kan tawngtai e Amen. Amen. Tikhanin um, kan thupui tura khanin lut dawn ta ila that lai hun lalpa tan ti kha ni a hi hi a thupuiah hianin enge ni hrilhfiah em em ngai pawh kha niin a lang lo a mah leh mah kha inhrilhfiah nghal em em a ma Mizoram ah hianin 2011 census kan en chuan mi mi nuai sawm pakhat tling lo hret kha awm anga chhut a ni a tin kum sang hnih leh sawmhnih Aadhaar card in register te atang khanin nuai 12 leh tih vel awm anga chhut kha ni leh ta. 20 21 ah chuan nuai 13 awm anga chhut kha kan ni a. Heng zingah hianin Kristian te Pathian ringtu te hi nuai 11 leh singli leh tih ni anga hriat kan ni ta ni enge ni chhut kha ni leh ta a. Chung chung zingah chuan tuna kan topic hi Mizo thalai te ni bik avangin Mizo thalai te ah hianin heng Kristian nuai 11 leh singli leh tih ah hian thalai tam tak kha an awm a kan awm a chuanin chung thalai zingah chuan Pathian bel tlata Pathian duh zawnga awm mi tam tak khan awm ani tih kha kan hria ni tichuan thil hrim hrim hi sualna te pawh a pun luna thil hi a chhe zawng leh a negative zawnga kan thlir dawn chuanin thil chhia kha kan hmu anga tikhan a rawn pung tual tual thin ang chiah hian thil thatna lam kan en chuanin positive thil tha kha kan hmu teuh thei bawk a ni. Chuti a nih lai lai rual rual chuanin tuna kan discussion ah hian that lai hun a lalpa tan tih ah khanin theihtawp a lo inhmang ve tawh te pawh an awm anga, lo inhmang mek te pawh an awm anga, khangah khan engtin nge heng kan conversers tur mi pali te atang hianin an personal experience lo dai tawh ram atang ten an rawn sawi anga tin enge ni sawi belh duh te fuihna thu te pawh kha sawi theuh anga tikhanin kan sawi ho zel anga hmasa berah chuan ko atana tha a ka hriat chu Zodini nula Zodini khan bul han chan sela amah hi idea rawn thawh tu Pathianin a thinlunga idea kha rawn pe kha ni a ti chuanin kan sawi hawng sela tiraw. Ole lawm awm hle mai thatlai hun lalpa tan tih thupui hmanga keini hovin chat ti ti maw kan han nei ho thei hi lawm awm hle a he kan ti ti hmang hian thalai te pawh inlawkna thar kan neih ngei kha ka beisei a thalai tih thumal hi a hran pa a han hrilhfiah em em pawh ngai lova tuna kan host ina sawi ang khanin kan hre thawkhat a kan hre tlang vek a ni. Bikin Zoramah chuan kum 15 atanga kum 40 bawr vel hi thalai tih zingah age group ah khan kan awm ta. Hei KTP, TKP leh thalai SAYP, YD kan tih angah te pawh hian a tlangpuiin kum 15 atanga 40 ang vel hi tah khan kan awm a. Thalai kan han tih hianin a chang chuanin nupui pasal la nei lo chauh te ang te hi kan ngai kan ngai fo thin a, amaherawhchu thalai kan tih hianin nupui pasal pawh nei tawh mai ila, fa te pawh nei tawh mai ila, kum 15 atanga 40 mihring ka inang lo a, li nga thleng te pawh ni ang hemi ah khanin kan tel vek a. Tichuan engvangin nge kan that lai kher tih hi a thupui hawn nan khanin rilru ah lo dah ta ila thain ka hria a. No pan lai pawn lalpa tan a hun a hman thei a, kan lo puitlin tawh hnu pawn lalpa tan putar thleng kum 80 thleng pawn lalpa tan hun a hman thei a, amaherawhchu kan that lai that lai hun lalpa tan a tih rilru ah lo lan hian thalai te chu hei kan hria a, keini ho pawh thalai kan e, kan taksa te la thalai a, kan taksa te la chak a, kan hmel te pawh la tha a, kan rilru kan ngaihtuahna te pawh thil kan hre thei a, kan rilru la chak a. Khatiang khanin thalai te khawvel ani tlat avang hian thalai te hi kan pawimawh si a, inchhungkua ah pawh ei leh bar zunna kawngah te thalai kan pawimawh a, thalai berin hna thawh thei lo chuan chhungkua ei leh bar te pawh kha a buai thin a ni. Chuanin ram inrel bawlna ah te pawh ram ram dang nena kan inkalpawhna kawngah te he kan ram hrim hrimah pawh hian thalai te khanin mawhphurhna nasa tak kan nei a, hei tuna kan ram buai chungchangah te pawh thalai rual te inlungrual taka kan kal chuanin nu leh pa te upa zawk te pawh kha chona thar te kan pe a, kan chungah thalai te chungah pawh khanin an thla muang thin a ni. Khatiang khawtlangah pawh entir nanin mitthi lumenna te khawhar ina kalni kua te enti dan bo zawn na ah te niang chu kang mei thelh chungchang ah te pawh thalai ten tlem chuan khawnge thalai nga tinge tih zawhna te kha awm ta. Chuvangin. Nu leh pa leh mi a zavai hian kan rilru leh kan ngaihtuah hi thalai te ah khanin a tlu chi a awm thin a ni, kan focus thin a ni. Tin, kohhran anga te pawh thalai te hi i kohhran hmathil siamtu leh kohhran te inngahna kan ni ber a, i eng kohhran pawh ni ta ila kha kha chu i denomination kha sawi ka tum chuang lo va, thalai te tel lo chuan kohhran hi a kal thei tak tak lo a ni. Chuvang chuan i naupan lai pawn Lalpa tan hun a hman theih a, kan lo kan tar hnu pawn Lalpa tan hun a hman theih rualin nimahsela eng ati nge kan that lai hun kher kher tih hi kan rilru he kan discussion a lo thlirtute leh kan zavai pawh hian rilru a nei ta ila, kan that lai hun kher hi ih kan taksa te pawh nia kan rilru te pawh a la fit avangin kan that lai kher a Lalpa tan hman tih a pawimawh a. Tichuan infiamna lamah te pawh Sawrkar hnathawk te pawh kum kum sawmli chin, kum sawm kum sawm sarihah chuan hna kan nei thei tawh lo. Khatiang ang chiah khan rawngbawlna ah te pawh kan that lai hun kher kher hi ih a pawimawh em em a ni. Chuvang engvangin nge kan that lai kher hi Lalpa tan kan hman ang tih kha thalai te pawimawhna kha ih kan sawi ve duh phawt a ni. Lawmawm hle mai. Nula Jenny, Jenny khan han belh duh kha i neih chuan han sawi belh la tiraw? Ka lawm e. Engvangin nge that lai hun kher Lalpa tan tih hi kha tunah kan thiannu in a rawn sawi zo chiah tawh na chungin khami a sawi bak a ka rilru lo awm points pathum ka rawn sawi dawn a. Pakhatna chuanin kan biak kan Pathian hi thuthlung hlui ah khan kan hmu a, hei halral thil hlan an hlan dawn khanin thlai thar a ni emaw ran a ni emaw Pathian khan a tha ber kha phut tlat a ni chu. Chuvang chuan kan Pathian hianin keimahnia kan that hun lai ber hi a duh dawn a ni tih kha a chiang em em a ni. Tichuan pahnih lehnaah chuanin thuthlung thar hunah pawh Lal Isua Krista he khawvela awm lai khan a hnung zui tura a thlan maw a zirtir 12 te kha that lai thei tha lai rual tha kha a thlang a, naupang te te thlang lova, pitar putar te thlang lova tha lai rual vang lai tak kha a thlang a. Bible-ah hian an kum kha a inziahna fak a awm lova, amaherawh chu Bible zirmi leh eng nge ni chhuimi te chuanin an chhui thiam dan a, an ziah dan ka keimahna ka va en ah chuan kum 20 atanga kum 30 inkar bawr vel ni tur a ngai kha a tam zawk an ni. Chuvang chuan an that vang lai tak kha Lal Isua Krista khan a hnung zui tur khan a zirtir te kha a thlang a ni. Tichuan chu bakah chuan a pathum lehna ah chuanin hei mihring hrim hrim hi vawi khat chauh that lai hun kan nei dawn a, vawi khat chauh kan piang a, kan kan boral anga kan lo piang nawn leh tawh dawn lo. Chuvang chuanin kan that lai hun hi vawi khat chauh a nih dawn avangin Pathian tana pek hi pawimawh tak zet a, Khawvel huapa a palina chuan khawvel huapa thuhril tular tak tak te pawh hei entir nan Rev. Doctor Billy Graham-a te pawh kum 16 minin a piang thar a, kum 32 tlin meuh kha chuan khawvel hriat tham khawp khan rawngbawlna a rawn nei tawh a. Tin, chu bakah Mizorama kan missionary local hmasa te Pu Buanga te, JH Lorraine te, Sap Upa te, FW Savage te pawh kum 24 leh kum 25 nih khan Mizoram an lo thleng tawh a ni. Chung tiangin Martin Luther-a te kum 24 a nih khan ordain a ni tawh a. India rama missionary ropui tak William Carey-a te pawh kum 24 a nih khan a hun puma Pathian rawngbâwl turin a inpe a. Chuvang chuanin ih eng nge ni thuthlung hlui atanga ih tun thlenga ka eng nge ni kan chhui a kan ngaihtuah chuan Pathian tan kan that lai kher hi a pawimawh a, Pathian tana kan that lai, kan vang lai hun kan pek hi a hlu em em a ni tih kha Bible atang leh missionary te kan hma lo kal tawh te an kum te an hun an vang lai te kan chhut chuan a lang chiang hle in ka hria. Dik khawp mai. A lawmawm i rawn ti deuh thlap thlap bawk a, a lawmawm takzet Jenny. Tichuanin Nachina ka sawi tak ang khanin kan focus na hmun a zir hianin a tha lai leh a tha lo lai hi kan hmu thei thin awm a. Chutah chuanin Mizoram thalai te hi Lalpa tan tih bik a mahni inthlur bing emaw mahni kha inpe bik te hi kan tam viau ni anga lan lai hianin Mizoram thalai te ah hian hmasawnna hi hmuh tur hi Pu Zaia khan a rawn chhang ang a. Chutah chuan Mizoram thalai, Mizo thalai te hi hma kan sawn em? Hma kan sawn lo a nih chuan enge hma kan sawn lohna chhan tih te kha han sawi leh ta ila. Chuan i chutah chuanin midang khan sawi belh duh in neih chuan kha kha enge ni informal discussion a nih vang khanin kan sawi bawrh bawrh dawn nia aw. Awle, lo awm e. Ka hma mi te rawn sawi kha point tha deuh deuh ania. Ngaihtuahna ti thui ka ti ang reng a. E, engvangin nge that lai hun a rawn kan bawl ang tih lai te hi kan sawi hmasa lawk ang a. Pakhatna chuan Bible in that lai taka Pathian hre turin min ti a. Bible in a ti avang hian Pathian thuin a ti avangin That lai tak hian rawn kan bawl tur a ni. I vanglaiin siamtu hre reng rawh a ti a. Hre reng tih khan a awmzia thuk berah chuan i thil tihna kawng tinrengah ka tel ve zel duh a ni. I ban apiangah hian ka tel ve zel duh a ni. Ka hriatpuina nen zel ni rawh se. Chu chu i that lai vanglai taka i awm dan tur Bible in a sawi dan a ni a. Tina dawt lehah chuan kan that vanglai tak min ko a, min duhna chhan hi chu kan thawh hlawk a ni. That lai chuan e kan hma mite sawi ang tho khan tin a dawt leh ah chuan kalsan tur lian tak kan neih lai kan neih lian ber lai hi kan that hun lai a ni. E he kum sawmruk sawmsarih tlin tawh ah chuan kalsan tur vak kha kan nei tawh lo, kan nih tur ang kha kan ni zo deuh vek tawh a. E amaherawh chu kan that vang lai tak erawh chuan amah aia thlan tur kha kan ngah lai tak a nia. Chuvang chuan khatiang ang taka thlan tur kan ngah lai taka amah thlangtu Nia kha Pathian hian a duh a ni. E kan sawi kan sawi englo lawk anga e Eden huanah khan thing pahnih a to a, ka tleirawl chhuah laia ka ngaihtuahna awm thin chu engatinge Pathian hian kha thing kha a to tir kher? Adaman leh a ei dawn te pawh khan Pathian khan zuk ben per ve mai awm a nia. E a beng per thei awm reng se engatinge niang tih zawhna hi keimah a awm thin a ni. E Synod Revival kan luh tawh hnuah khan E he zawhna hi engtikah emaw chuan ka la dawn ka rin avangin Rev. Zosangliana Colney hnenah ka va kal a, chuta a lehkhabu te kan han hai kan han hai a, chuta kan e kan hmuh chhuah tak a chu kan findings a chu e entir nan ti hian sawi ta ila, Aizawlah hian keimah chauh tlangval awm ta ila, Aizawl nula hmel tha ber khan min nei ta se, ka tan khan a hlu miah lo, a chhan chu midang an awm tlat lo a, keimah chauh tlangval ka awm a, midang han thlan tur dang kha awm tlat hek lo. Amaherawh chu tlangval dang tam tak hausa pui pui a hmeltha leh a lehkha thiam pui pui mi ropui tak tak eng emaw zah an awm lai khan Aizawl nula hmeltha ber khan min thlang nilh ta se, kha nunah thil dang zawng zawng midang zawng zawng hnawl a kei min thlanna thinlung ka ngaihhlut tur zia chu chutiang deuh chuan E Pathian hian e chuvang chuan aw chuvang chuan Eden huanah khan Lalpa chauh kha thlan tur awm seng chuan Pathian tan khan a hlu vak lo mai thei. Mahse Pathian tiat deuh thaw thlan tur lo awm ve laia Adam a ten anmahni duh thlanna ngeia Lalpa an thlang Pathian tana a hlut na tura kha a san tur zia mai chu chilai kha kan finding chhun ta. Chutiang deuh chiah chuan kan that vang lai tak hian Lalpa aia thlanna awm tak tak khawvel ina khawvel mit leh beng atanga han ngaihtuah a, Lalpa aia thlanna awm tak tak kan hma a inchhawp teuh a, kan chheh velah tikhan min hual khup khup reng a, chutianga awm lai taka Lalpa thlang tur chuan min duh a ni. Chu chu Lalpa tan hian a hlu em em tih kha ni ta sela. Tin, tuna englo a kha Mizoramah hian thalai ten hma kan sawn em? Pathian thu zawng hian ka ka rilru ti hah deuh thin tu chu Pathian thu hi Pathian hi kan duh lo a ni miah lo va, amaherawh chu Pathian thu hi kan hre em em mai a ni. Mizo hi buaithlak deuh chu tunah pawh hian thalai te zingah chuan thusawi a hahthlak zia chu ih an hriat hnu vek kha a ni mai a, amaherawh chu pawi ka tih thin chu hman atanga min lo zirtir ngai loh ti mai ang. Min zirtir tho a marawh chu zirtirna pui bek bera kan lo inpek thin loh a chu e Lali Lalisua Kross a a thih khan min thunun tlat a, fel ve kan duh laia fel thei lo a min siam a, that ve kan duh laia tha thei lo a min siam a, thianghlim kan duh laia bawlhhlawhna kawnga min siam min hruai thintu Lucifer-a min thununtu a khan Engtikah mah, engti kawng hawi zawng mah min thunun leh thei tawh lo turin Isua khan Kraws-ah a ti hlum a. Tichuan, chatuan atan kha kha tawk em em a ni. Min thunun leh tur chuan keimah ka va inthunun tir a ngai tawh a. Maw, ka rem tihna tel lo chuan sual hian engti zawng mai min hneh thei tawh lo hrim hrim a ni. Chu taka chu min lo zirtir ngai lo a, sual kha hneh loh tur leh eng emaw ni, keini aia chung nung zawk leh ngam loh tur anga khan kan ngai tlat mai ni. Chuvang chuan vawi ti ka sawi tam deuh chu thlenlei ka hneh lo a, Lalpa laka ta hla takah ka lo awm thin nih chuan thlenna hneh loh hi ka rem ti tihna a ni a, Lalpa hlat hi ka rem ti tihna a ni. Chumi ni lo chuan chutiang anga awm tur chuan thlenna hlat, thlenna hneh lova Lalpa laka hla taka awm turin Lucifer-a hian engti zawng mahin min ti lui thei tawh lo hrim hrim a ni. Min bawi thei tawh lo hrim hrim a, chatuan atan vawi khatah Lalpan a king tla vek tawh a, chu taka chu kan lo inzirtir ngai lo lutuk a, nitina taksa ngeia sual min a a hran san mai te khan nitina thihna chu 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 ni em em a, maw cross putna pawh chu chu ni em em a, khati mai te easy deuh khan a awm zel a ni. Chu chu kan lo inzirtir ngai lo vang hian eh Pathian thu kha a chi hrang hrangin a thuk leh a rau eng emawni zawng khan kan bei nasa lutuk a, Pathian thu hriatnaah kan bengina a hriatnaah hian a thang nasa lutuk a, mahse nunina a takna tak tak a tawn chiahna lam leh a nun chilhnaah hian kan chhang hlei thei ta lo a ni. Chu tak mai chu Mizorama ka ka vei em em a nia. Ih tunah phei chuan hei ih social media te turu tawh si a, internet ni se in tinah ti hian kan nei vek tawh a, mahni phone ah ti hian kan khawih vek tawh a, Pathian awm leh awm chungchangah pawh senior department kan camp pui hian questionnaire kan siam thin a ni. Pathian hi a awm ngei i ring em? tih te, a a awm i ring lo deuh em? tih te, a awm loh i ring em? tih te zawhna questionnaire kha kan dah thin a. I a awm ring lo hi eng emaw zah an rawn awm tlat zel mai ni. Tin, a awm aw a awm tak tak ring lo hi eng emaw zah khan rawn awm thin a. Tin, i piang thar tawh em han ti la, senior department an ni tawh a, la piang thar lo tih hi a tam zawk an ni zel bawk a. Chung zawng zawng ka ngaihtuah chuan kan thil hmuh leh kan mitina a hmuh leh kan beng hriata hian min eng nge ni min awi tlei nasa lutuk a, ih Pathian thu ah pawh buaina kan nei chho nasa em em a, Pathian awm rin leh rin loh thlengin harsatna leh buaina kan nei chhunzawm chho ta mai a, tunah phei chuan kan la tam telh telh dawnin ka hria he thilah hian hman kum develop pawh khan Pachhunga Pachhunga University College ah Rev. Eh ah hming kan theih hlei chu eh aw hming chu ka hre lo mai ang atheist hian mi nen khian does God exist tih ringawt ah khan debate turin kan zuk kal tawh a tah chuan eh khai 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 ih science zirlai naupang ho khan Pathian ah hian doubt an lo nei nasal tuk a an confuse a ni chu chu Mizoram thalai awm dan a ni tun dinhmunah hian chu chu kan la ni tho tulh tulh dawn ni te pawh hian ka hria chuvang chuan ni chin a ka sawi sual hian engti zawng mahin ka rem tihna tel lo chuan min thunun thei tawh lo a ni. Chu chu Lal Isua thihni atanga thil thleng kha a ni. Chumi inzirtir tam chu pawimawh ka ti. Ka sawi ta duh a ni chu. Tha lutuk. Pakhat pu Zaia sawi kha tha khawp mai ni e. Kan rama thalai te inpe tam tak an awm a, amaherawhchu kan Pathian hriatna kawngah hianin duhthu kan sam lo deuh a, a sawi kha tha ka ti khawp mai. Pakhat te han belh ka duh chu Pathian hriatna leh tiang fianrialah hian kan taima lo a ni, kan taima tawk lo. Kan sawi ang khan huau huau ringtu kan nia, i huau huau hi a tha lo ti miah lo va maw, kan lam a, ta tlang tih ah te chuanin crusade ah te pawh kan tha lutuk Mizoram anga tha hi kan awm kher lo vang khawvel ang zawng pawh a thil pek ah ni se kan tha mi intanpui te pawh kan thei mahsela a pawimawh berah chuan a pu Zaia sawi englo pah tho khan fianrial nun hi kan hmang tlat lo vai tunah phei chuanin engtin engtia rei nge kan inkhawm dawn kan inkhawm theih dawn lo tih pawh a hriat loh reng reng a ni intihlim thei fellowship nen chauha thalai anga hun hman kan tum a nih kha chuan kan nun hi a ro telh telh anga kinah chuanin sual a tluk luh kha a ni mai ta. Chuvangin a chhan pakhata ka hriat chu tuna ka sawi ang khan kan taima tawk lo a ni. A bul ber Lal Isua Krista nena len dun fianrial nun hi kan hman loh vang hianin kan nun hi ti hian a lo chi ri zo deuh ta a ni tih kha kan belh lawk duh a ni chu. Yeah, dik khawp mai chu pawh chu. A personal relationship Pathian nena kan inkar pahnih a hre enge ni Pathian hi thawnthu anga ngaih chang hi kan nei thin a ni thawnthu bu a ziak Bible hi thawnthu anga chhiar mai chang te mahse Pathian hi a lo hnaih zia te Pathian hi kan thian thlarau thianghlim hi a biakin kan be thei a thlarau thianghlim nen hian kan leng dun engkimah hian min puih thei a ni tih hi kan in hrilh nawn hi ngaiin ka hria chuanin i khang a tawpah hianin discussion Neihna hun, titihna hun, duh duh sawi theihna hun kha kan hawng ang a, chutah chuanin zau deuh zawkin kan sawi tur a ngai tai la tunah Bawi Ramdinpui khan rawn sawi ve sela, i Lalpa tana inpek a hlutna leh a rah chhuah te kha han sawi ve phawt sela. Mah thu tha pui pui in sawi a ka zam deuh tep alawm. Nia kan hma mi ten an sawi ang khanin that lai hun ngei a Lalpa tana inpek hi a hlu a, ih hetah pawh nula Jenny in a sawi tawh a, vawikhat chauh kan piang dawn a, kan piang nawn tawh dawn lo a, vawikhat chauh thalai ni tur nula a ni a, tlangval ni tur kan ni a, chuti nih si chuanin chu kan hun pakhat chauh kan hun khat chauh kan neih chu tu tan nge kan hman dawn kan ti chuan Lalpa tan maw kan that lai nge hi Lalpa tan kan chhuak chak lai te kan kan tha la chak lai te kha Lalpa tan a kan hman tur kha a ni a chu chu thalai kan that lai hun nge Lalpa tana a inpek a hlutna ni tam tak sawi tur awm a mahse chung zawng zawng chu helai ah chuan sawina a hun chu hun kha a ni lo a chuvang chuanin keimah ina ka personal experience atanga ka tawn point hnih vel lekin kan sawi anga tling lo leh fel lo chungin kohhran hruaitute kal tlangin Pathianin min tir a helaia ka enge ni ka kal helai ka thlen chhoh tawh hnuah pawh hianin ka thlen chhoh tir atanga vawiin ni tun darkar thleng hianin ka that lai huna Lalpa tana ka neih tawk leh ka phak ang tawka ka inpekna ah hianin enge ni enge ka sawi ang a rah a hlutna khami a hlutna Pathian ina keimah a a rah chhuah a hmuh min hmuh tir mita min hmuh tir awih awm loh khawp khawp a min hmuh tir hi a tam em em a ni helaia ka thutpui te ho chuanin min hre min in hre vek lovanga kei phei keimah hi hmeichhia ah phei engkim mai hlau hlau vek maw khatiang chi hlauh tawh phei chuan mittui rawn hnai chi ang kha ka ni a mitawi zet lutuk ka ni a mahse kha khang ka enge ni a hma a ka lo hlauh thin te ka lo ka lo tih thin zawng zawng te kha atana ka inpek a ka pen chhuah ve na chiah tling lo leh fel lo chunga ka va pen chhuah ve na ah chiah khan Lalpa hian a hun tawk te te ah hian huaisen na min lo pe a ni ka nei ve anga tih pawh ka rin ngai loh zawng zawng te kha huaisen na khang zawng zawng ah te khanin i huaisen na min pe a tunah hi chuanin Lalpa tana ka inpekna tling lo leh fel lo chunga ka inpekna avang hianin hmana kei nge ni ti a tisa leh a thlarah a tisa ti a tisa tak pawh khanin hmana keimah kha ka ni tawh lo Lalpa hianin a keimah ka that lai ti mai ang ka theih ve lai a atana ka inpekna ka inhlanna ah hian min hrual nasa lutuk a harsatna te chu kan tawk ringtu kan awm lo a, nimahsela chung harsatna hrang hrangah zawng zawng te khat min hrual nana hmanga ka inpe ka ka pen chhuah tawhna atang khanin i thlarau mai bakah a tisa tak pawh khanin hman aia puitlingah e enge ni min chhuah a ni ti hianin helaia ka i ka i ka sawi sual ang em ka hre lo va i Lalpa tana ka that lai hun ngei a ka ka kal chhuahna a atanga atang hianin ni tin hianin ho te te ah te hian Lalpa hianin testimony thar a min pe thin a heng te hi keimah chuan a hlu em em a mi te hnenah chuan va sawi ila a ho i ho te te ni ni thin kha i a hlu a hlu lutuk a ni chung zawng zawng chu Lalpa tan inpe in i ka that lai kha ka that lai hianin helai hmunah hian Pathian rawngbâwl turin kal lo ila ka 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 nula that lai hi Lalpa tan hlan lo ila khang a ropuina i ka ka tawng ve ang tih hianin nitin hi i enge ni a ka inhrilh keimah hi leh keimah hi ka inhrilh thar thin a ni testimony te hi nitin mai hian ka dawng thin a ti ti tawh mai ang i ho te te ah tihian kan han kal a ka hei midang a ka thut pawn an hria ang a helai hmunah kan han kal a ram lum a ni kan awmna chu maw Burma ram chu ram lum lum lutuk a nia hei tunah te pawh fan ka inchhem tir hlut hlut a kum khatah han thla hnih vel hi a vawt ve tawk a chutiang vel chu a ni a ram lum a ni a vun ten a lo ngeih lova tin kei phei mi te kan ti te mi che a ti han ser chi hrang hrang ka nei a ka vun rawng te hi a dang vek tawh anih chu vawi khat kha ka inbual lai khanin ka in nawt a tiang ka in nawh lai khanin sual in min bei ka ti mai a kha bak bak a sual kha chu a ni dawn chuang lova ih cher zawng zawng te ka hmu ka ke chung te hi dum vek tawh a ih tia ka hmel a ka tih englo ang hi ka nilo ka taksa hi a ser ser in a khat nasa tawh em em a ka in lo buai khanin aw Mizoram ah chuan awm ila kan inah chuan awm ila heng ser zawng zawng te hi ka nei dawn si lova kan inah khan lo awm hle hle ila chuan ka vun in thlak ka ban te hi rawng chi hnih in a awm a heng te hi ka nei dawn si lova ka ti ka hnuk a ulh a ni ka inbual lai khanin mahse vawi leh khatah Pathianin ka eng nge ni ka thinlungah hian min rawn thlak danglam tu awm Lal Isua tawrhna nen chuan engmah teh khin chi chu a ni chuang lo mahse Lal Isua pawh kha vanah nuamsa takin pa hnenah awm thei a ni maw van ropuina zawng zawng kalsanin keimah min tlanna turin khawvelah a rawn kal a chutah chuan hmuhsitna tinreng a tuar a a kutah an kheng a. Thirin an kheng tang a, a ke ah chu mai bakah a nak ah chutih lai ka chulai a kei tho si seh na ser mai mai te hi em na ka vun rawng chi nih lo awm mai mai te hi eng a ti nge ni ka lo lungawi loh pui a mawi ka ti ka vun rawng te ka ser te ka mittui han tlak pui kha lawmna zawkin khang ang ka tawng ve thei kha Lalpa tana ka that lai hun ka pek avanga khang eng nge ni ka kan nge nge ni kan neih pawh ka duh loh ka ser zawng zawng te ka kan nei ka nei a ni tih ka inhriat khanin keimah han tling ka ban rawng ka ban vun rawng chi hnia awm te hi ka chhuang tawh zawk a ni chung zawng zawng chu i nge ni Pathian ropuina tur chauh ni se Lalpa chauh ropui se khami ka sawina ah khanin ka that lai huna Lalpa tana ka inpekna i ka inpekna ina a rah chhuah ah keimah ah i mite tan chuan a ho lutuk ang maw a ngaithatu nakin a ngaithatu te tan pawh a ho dawn lutuk mahse keimah ah tisa leh thlarau ah nasa takin khang khanin min pui a i ka tuar ve enge ni hreawm hreawm a maw ka lo tih te pawh kha a lo ni lo a ni tih kha i min hmuh tir zel a ni tih kha thiam lo deuhin kan sawi ve. A lawmawm hle mai a tha lutuk Jenny khanin han belh ve leh lawk sela. E awle hei kei hi Tun missionary a ka in pek atanga ka kal chhuah hi a gap hi rei lutuk a, hmanhmawh lutuk khan ka awm a, mahse Pathian hi lo hmanhmawh em em lo a, min train phawt a duh vangin kum eng emaw fe hnuah hei Orissa hmunah hian min tir chauh kha a ni a. Chuta ka sawi duh chu tun Orissa hemi a ka kal dawn ka kal dawn tumah hian University a ka zir zo kha ka haw kha hei ka awm hle hle thei lo ni chu ka thinlungah hian tur tu hi ka nei nasa lutuk a, ka mu te hi ka hah hei ka hmanhmawh lutuk a ni chhuah vat vat hi ka duh Lalpa rawng hi ka bawl tam hman lovang tih hi ka hlau a, ka kum kan chhiar thin a a tam ka ti tawh lutuk a ui Lalpa tan hian ka van hmang tlem dawn em ka tia hei ka nu kha ka hrilh a kalna awmna piah khawi hmun pawh ni lo ka Lalpa'n min tirhna a nih chuan ka kal dawn ka ti hei ka ti deuh tawp chung a ni chu chuan chuta ka rilru a lo awm chu hei thuhriltu te ah khan kan hmu a thuhriltu bumhlawm pakhatna changkua leh bumhlawm pahnihna changkhat hi kan chhiar lawk ang a thalai te hnena thurawn Lal Solomona Lal Solomona Lal a pin avanga hming thang lar em em khanin eng nge ni a upat tawh hnuah thalaite hnenah a vanglai a hman tawh hnu atanga thu a rawn rawn a ni a, helaiah hian thalaite u in that lai chen ula, in la naupan viau lai hian hlim rawh u, amaherawh chu Pathianin in hnunah ro a rel dawn tih hre reng ang che u, engmah engto nei suh ula, in pangtina tu awm hek chuh se, in that lai hun a rei dawn lo. Tin, i vang lai hian i siamtu hre reng rawh. Ni tha lo te a lo thlen hma leh lawmna reng reng ka nei lo ve, i tihna tur kum te a lo hnaih hma hian a ti a. Hetah hianin keimah min khawih deuh tu chu i that lai hun a rei dawn lo, i vang lai hian i siamtu hre reng rawh tih kha ka that lai hun rei lo lutuk tur si, Lalpa tana hei ka duh ah hian ka chhuak har a nih chu, keimahna ka inpekna ai khan Lalpa hian min lah enge min hruai chhuak har hi ka ti zawk a, rawngbâwl dan erawh chu nakinah kan la sawi ho zel ang a, rawngbâwl dan kha chu chi hrang hrang a awm a, marawh chu keimah ka inpekna leh Pathian tana ka inhlan vena ah khan Lalpa hian ka duh ai min hruai chhuak har ka ti zawk a, tichuanin enge ni thenkhat chuan min khawngaih hle nih chu Hei hmeichhia mahnia mission field ah i entinan kha i vawi awmna ang chi te pawh tunah phei chuan a ral muang lo em em a, tin tuna ka thawhna hmun Orissa pawh hi Kandhamal district bik hi kha hman kumah 2008 pakua ah te khan Christian an tih duh dahna hmun kha a ni a, Mizoram atanga thlir phei chuan hei kan ṭih em em a ni helai hmun te pawh hi i amaherawh chu Lal Solomona hianin a lo hmu chiang lutuk a, i a Lal Solomona chanchin kha kan let leh lawk duh a, i neih loh kha a nei lova, a duh tawk khan enge khawvel kha chen a ni. Mahse chuta thu hriltu a a rawn ziah chhuah takah hi chuan engmah lo mai a nih zia, he khawvel hi i Lalpa nena kan chen loh chuan engmah lo mai a nih zia hi a rawn sawi chiang em em a. I tunah hianin e thenkhat chuanin i vanglai hun te, in vanglai te in vui liam a, hei enge ni mi khawngaih deuh hian min hrilh thin ni chu mahse ka thinlung a lo awm chu kan vanglai hi kan vui diam lo Lalpa tana hmangtu te Lalpa nena leng dun te hian kan vanglai hun chu kan vui liam lo va Lalpa tana leng dun lo Lalpa tana hmanna chang an that lai hun hmanna chang hre lo zawk te hian an vui liam zawk a ni tih hi ka thinlungah hian a awm thin a ka sawi chhuak ve fo bawk thin a ni i chungtiang chuan Lal Solomon-a hian a chiang lutukin that lai vanglai hun. a rei loh tur zia te leh nakinah Pathianin kan chungah ro a la rel dawn a ni tih hi chiang em em hianin a sawi a. Pathianin ro a rel huna Lalpa tana thil tha tih a nge ni rorelna dik tak chan ka duh vanga rawngbâwl ni kha chu ka ka inti lo va. Lal Isua Krista nakin a bawiin a sawi tawh ang khan min hmangaih em em avanga a vang lai tak a ni Lal Isua Krista pawh kha ih kha Luka Luka chanchin tha Luka ziakah pawh khan kan hmu a a kum kha ih kum 30 bawr vel a ni tiraw khate ang bawr vel a nih khan ih Pathian thu hril khan he khawvelah khan a awm ve tho a ni chanchin tha hrilin chungte ang chuanin a vang lai a hun lai enge ni nuam nawm chen hun lai tak kan nawm chen theih hun lai tak hi Lalpa tana pawhin ni han ka ka inpek ve na tlem teh hi enge ka inchhir lo mai pawh a ni lova ka lawm ngawih ngawih a vawiina ka lawmna aia nasa hi ka upa telh telh anga ka lawm zel dawn a ni tih hi hei ka hre thar a a chhan chu Solomon-a ngei pawh hianin Chiang takin thuhriltute ah min min rawn hmuh tir a ni. Chuvang chuan ka that lai, ka vang lai, Krista tana ka theih ang tawkah kan theihna chin chu inang lova, Pathianin a min kohna pawh inang lova, mahse Pathian tana ka inpek ve lai hian ka inchhir ngai lova, ih eng nge ni ka lawm thin a, nakin zelah vawiina ka lawmna ai nasa hi ka upa telh telh anga ka lawm anga chutah chu mai pawl a ni lo. Maw, he khawvel ka chhuahsan hunah phei chuan ka chhandamtu Lal Isua Krista ka hmuh hunah phei chuan ka van lawm leh nasa dawn em ka ti a. Thenkhat eng nge ni missionary ka chhuah tawh hnu a, hei upa tawh tak tak a Pathian tana theih tawka inhmang te hian min hrilh thin a, ka khawngaih thin. Tian an ti, I van nei em mai nang chu, i that lai vang lai takin Lalpa in a ko chhuak che a, keini chu kan upat tawh hnuah ti hian i sorkar pawhin min chhawr duh tawh loh hnuah I kan han inhmang ve ang lawp lawp a, kal pawh kan kal tha thei tawh lo. I van nei ngawih ngawih an ni an ti. Chuvan chuan upa te hlei hlei hian that lai hun kha kan an upat telh telh hian a hlut zia kha eng nge ni kan rawn hre thar zel a, an lo hre thar zel kha a ni a. Chungtiang chuan keini pawh hian kan la hre thar zel ang. Chuvan chuan that lai hun na Lalpa tana ka inpe ve thei hi Pathian khawngaihna ka chang hi ka lawm em em a, nakinah ka la lawm zel ang tih hi ka rin dan leh ka rinna pawh a ni. Lo am hle mai. Tui tha khawp mai a. Ni tunah duhthlanna harsatna duhthlanna harsatna in dawh dan te kha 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 sawi leh dawn ta ila. I pu Zaia khanin han sawi dawn sela chumi zawhah chuanin kan sawi duh chuan midang pawh kha kan tel vek thei a. Pathian tana Lalpa tana that lai hun Lalpa tan tih kha ni ta khalaia Pathian duh dana awm harsatna challenge kan tawh hrang hrang te ang te kha. Eh, nia, a ke hi chu nia mi te ang em em hi chu ka ka tawk ve pawn ka hre lo a hetiang zawngah hian eh maro chu harsa ka ti ve deuh ber chu kum 2007 kumah khan ania khang lai khan eh cement dealer ka nia tin zaizirna school kha ka nei bawk a chuan kha kha mi te kha thil pahnih kha eh ka ran dawn khan cement dealer tur khan State Bank of India cheng nu enga cash credit kha ka siam a ni chuan zaizirna school tur atan khan eh Punjab National Bank ah cash credit tho nu enga ka siam leh tichuan khatia Pathian tana hun puma rawngbâwl tura ka inpek tak kha ah khan keima nuna eh ka rawngbâwlna tur atana hnawk leh Lalpa lal berna tur dal thei awm ang ang kha Pathian khan a rawn chhui tan ta a ni, Thlarau Thianghlim khan a chhui tan ta. Tichuan khang thil ka eizawnna ka sumdawnna cement dealer te zaizirna school te kha thiah vek kha ngai ta a ni. Chulai tak thutlukna siam chu harsa ka ti lutuk a, mahse ka thinlunga Pathian thu awm chu leiletna kut nghat tawh hnung lam hawi leh chu Pathian ram mi ni tlak a ni lo tih hi ka thinlungah awm tlat bawk sia. Chuan titau deuh chungin khami tum kha chuan Lalpa kha ka thlang lui a ni. Ka thil zawng zawng kha tikhan a hriat ta vek a. Chumi hnuah chuan harsa ka ti leh deuh bawk chu inthlan dawn hian a nia. Ka la speaker lo a chutih lai chuan party pakhat block president a lo leng a, Raksek hian pawisa hi rawn ak tlun mai a, a hawng a min hmuh tir a, a tam ropui mai sit. Chuan a sawina ah chuan khaw pakhatah an a hming te leh party hming te kha chu sawi lo mai ta ila, khaw pakhatah kan kal anga zing dariat hmain kan che chhuak anga, tichuan zanah ni se dariat hnu lamah zel kan che chhuak anga, Kha khuah khan i kal tih an hre dawn lo a, house to house campaign in min kalpui teh an rawn ti a, pawisa kha rek hrekin a rawn ak tun mai a ni. Chu chuan ka ka yes deuh khawp mai a, marawh chu nia Pathian kan lo thlang tawh a, kha kha chu harsa chu ka ti ve reuh khawp mai. Duhthlanna duh duhthlan harsa ka tih ve ber tum a ni awm e. Tin, pakhat leh ah chuan Delhi ah khuan India leh Pakistan cricket team dinner ah ka zai a ni La Meridian ah khuan. Chumi tum chuan offer lian deuh mai kha min pe a, chung lai chu 2000 2008 December thla vel kha nia. Tah chuan Thla khatah cheng singli hlawhin motor pakhat leh thlaza zi pakhat min provide anga, tichuan ka house rent engkim an tum anga, dinner kha hotel ah ka join thei bawk anga, ka nupui fanau te pawh hruai thlak an rem ti a. Chumi offer chu ka ka inngaihtuah nasa ve khawp mai, chumi pawh chu La Meridian neitupa leh Liberty Company shareholder pakhat German mi hi nen hian kan pathumin dawhkan kha kan kil a, tah chuan min offer a nia. Marawh chu Pathian in min ti chak a, tikhan kan englo thei hlauh a, ka thlang lo thei ta. Chung zawng zawngah chuan ka sawi duh thin, ka sawi thin chu khang kan love song sak lai zawng zawng te kan han kalsan a tikhan min mi hian in chan ropui in chan nasa si a chuti khati min ti thin a, mahse kei chu chan ka in ti miah lo a, a chhan chu a aia duh leh hmangaih zawk ka nei avanga ka duh loh ka kalsan ka hnawl a nia, ka chan lo a ni. Ka duh loh ka kalsan a nia, duh loh kalsan chu chan a ni thei lo. Chuvang chuan khang kha chu a aia hmangaih zawk ka nei avanga ka hnawl ka kalsan an ni, ka paih an nia. Chuvang chuan ka chan reng reng lo a ni. Tin, Lalpa rawng ka bawl hian a khawi atang mah hian Sikidere pawh hi a lawmman tur hi lo lut lo pawh ni se, chanchin tha hrilh theihna tur atana platform min pe hrim hrim hi khawvelah hian hei aia hlu hi lawmman, hei aia lawmman hlu hi enge emaw awm chuang le tih hi kei chu ka ngaihtuahna a awm dan a nia. Kan nun dan tawh dan zawng zawng te ka thlir let a, Lalpa laka kan rinawm loh zia te ka ngaihtuah a, chuti chunga chanchin tha hrilh theihna tur platform min pe phal la hi chu hei aia khawvela kan awm chhunga Lalpa hnena ta lawmman hlu hi chu a awm lo. A aia lawmman hlu tih hi ka nei thei lo a ni deuh ber keimah hian. Chu chu umm chu chu ka sawi ve fo thin dan a nia. Duhthlanna ah kha chu kan thiante la ngaihtuah phei chuan kei phei chu duhthlanna harsa tak tak ka kha hmachhawn em em pawh kha ka nei lutuk lo ti mai ang. Thiante ho hi testimony tha deuh deuh an nei ang ka ring. An ropui ve aw. Lo awm lutuk. Ni e tikhan han sawi zel ta ila in hming koh kher loh khan tiraw i vut pazaia pawh i thil sawi kha i in ngaitlawm a a lawmawm lutuk a ni mahsela a te miah lo a ni i thil tawn kha maw kha kha Pathian ropui na a ni a a lawmawm tak zet a ni tikhanin ti ti ang kha kan ni vang khan sawi pawp sawi ta ila pakhat in a tawng zawh kha kan nghak a kan ngaichang a tikhan sawi zel ang awle. Ni e, a ropui Pu Zaia thil sawi mah midang nena intehkhin hi chuanin kan tawrh hi eng nge ni a ho mai thei a, marawh chu keimahni theuha kan chan te, keimahni theuha Pathian tana kan sacrifice kan pek ve hi keimahni tawkah hian Pathian hianin midang nen hian min compare thin hian ka hre lo a, keimahah hian Min rawn hei keimah pawh hian keimah enge ka ngaihhlut ber kha midang tan an ngaihhlut ber kha lo ni lo thei a, chuvang chuan keimahni ah theuh hianin Pathian hianin i hei i min rawn engtin nge ka ti ang min rawn keimahni leh keimahni theuh ah hian tehna hi min pe hian ka hria a, chuvang chuanin a ropui ka ti i a ngaihnawm pawh ka ti khawp mai. I kei hi ka testimony ka sawina ah chuanin ka sawi ve thin a nia. Ka sawi te lem ka hre lo a, tunah khan ka ngaihtuah Pu Zai sawi lai khanin ka rilru a lo awm chu i kei Pathian tana kalsan ve tur hi ka duh lutuk a, i Pathian tana kalsan ve tur dil khan hna kha ka dil a ni, sorkar hna kha. I ka tawngtai a, Lalpa. I hming ropuina atan i kalsan ve turin hna hi min pe rawh ka tia. Kha kha ka testimony ka sawi hi ka ngaithla leh tawh miah lo a, ka sawi te lem ka hre lo a. I chutiang ang chuan Pathian nia Pu Zai sawi ang khan Pathian Pathianin kan tana min pek leh kan tana a tawrhna nena khaikhin phei chuanin hei a nep lutuk a, a ai ropui pek tur hi ka duh tawp a, a ai ropui Pathian tana kalsan ve tur neih hei tuna i kan kalsan ve kan tih te hi chu engmah ni lo a, keimahni ro ro ah pawh mahse a aia ropui pek tur hi kei pawh hian hi ka chak thin, Pathian ropui nan leh amah ka hmangaih zia lantir na tana hei hna i eng nge ni mi tan phei chuan kan hna dil ve theih tawk te kha chu engmah ni lo, i khatia ang ho lutuk pawh kha Pathian tana kan lo pek ve bakah eng nge a aia ropui Pathian tana pek tur neih kha hei ka duh lutuk a, chuvanga sorkar hna pawh kha dil ka nia a nihna takah chuan Lalpa, i ropuina atan i ka kalsan ve tur hna min pe rawh ka tih avanga Pathian min pek ve deuh deuh khan ka qualified vang leh ka thiam vang pawh ni lovin chuvang chuan nia a nuam Pathian Pathian i nge ni tana pek ve tur amah vek khan min rawn pe a malsawmna te pawh kha ama hnen atang vek mai kha nia um sei ve rawh u. Awa ngaihnawm ve aw. Pathian tana kalsan ka neih loh zia te ka inhre chhuak rum rum a, ropui hle mai a. Nia mihring mahni tawk theuhah hianin harsatna te a duhthlan tur kawngah te pawh harsatna te pawh kan nei ve fo thin a. I marawh chu a hma mite sawi ang em em anga nge ropui phei ka chu ka nei chuang lo mahse thil pakhat in han sawi ta engah chuan thil pakhat han sawi ve ka duh chu sum hi nia kha Pu Zai te Jenny te pawh an sawi a sum hi a mak khawp mai a mihring hian kan mamawh sia maw sum i duhthlan tur sum chungchangah hian a lo harsa ve khawp mai a thil pakhat hle sawi ka duh ka experience sawi ka duh ve chu um tha englo Philippines a ka zir lai khan kan ti leh lawk teh ang ka zir zo kha chu ka sawi khan sum kha mamawhna kha an nasa sia ka thiante ka ka inhlawhna Philippines a ka inhlawhna kan Korean thiante khanin i Korea rama inhlawh tur khan min sawm ni ta chuan form te kha ka fill up a chance kha ka nei tha khawp mai a i mi rama inhlawh kha a va tha lo e ka tih na ni chuang lo amaherawh chu tah chuan ka rilru lo lang inhlawh in va kal tai la Korea te chuan sum te chu lo chang a chance pawh ka nei mahse Engvangin nge Pathian thu hi ka zir a rawngbâwl tur leh ka theihna zawng zawng ka that laia i Pathian ka pasal neih hma ngei a kan ti leh ang, ka that laia Pathian rawngbâwl tura heng te pawh hi zir ka ni si a, chuvang chuanin a dik thei lo ang ka ti a. Ah chuan heng te ai hian nangin kei mi hmangaih zawk em tih zawhna kha keimah khan lo lang a, mi hmangaih em tih pawh la min hmangaih zawk em a compare na kha ka rilru a lo lang a, chuvangin ram danga va inhlawh te pawisa te kha a tha lo e ka ti a ni lo, mahse keimah ah chuan kha kha duhthlan kha har ka ti duhthlanna siam kha har ka ti khawp mai a, mahse Pathianin min pui a, ka mamawh chu vawiin ni thlengin min pe a, chuan thil pakhat leh ka sawi duh chu hei nakinah vawi te pawh khan sawi tur a nei dawnin ka hria a, hei missionary keimah pawhin tam tak nula phei chuanin kan problem ka ti dawn nge problem ah chuan ah chuan ka dah phal lo a hei pasal chungchangah hian niang chu kum 30 man cross tawh phei chuanin i va nei har tawh ve chu nei khat ti tih te awm thin mahse hemi chungchangah hianin kan duh zawng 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 kha kan nei thei lo maw an chu Pathian tan kan inpe tawh a pasal kan nei dawn nih pawhin i enge kan rawngbawlpui theih tur Lalpa maw i duh ang min pe rawh i rawn ka bawlpui theih tur te Pathian hian kan ti a chang chuanin hmeltha han tih ve deuh te maw hetiang han start te pawh kha kan lo nei ve mahse hei chu ka rawn bawlpui theih tur a ni lo ang tih te pawh chang chuanin i kan duh zawng zawng ngawih ngawih te pawh ka han enge bai bai te pawh kha ngai ve thin a mahse khang kha i kan channa ni lova i Pathian rawn kan bawl tawh a Pathianin pasal tur chu a hunah min pe ang chu chu duh ka thlang sual lo a ni tih kha kan sawi duh a ni. Vawiin hian sawi tur a nei teuh a ka ring tlat. Ni e, sawi ve rawh vawi. Ka nei teuh nan ka line hi tha vak lo nge ni i in tang vek a nih chu ka aw in hre thei nge maw. Ka aw chu in hre thei tho tiraw? Hre thei. Hre thei. Aw. Aw. I chutianga i maw tia kan nge nge kan sawi chen ang sawi tur ka ngah lutuk a mahse chutianga ropui em em pawh a ni chuang lo va tia rawngbâwl tura ka ka kal chhuah dawn hian enge ni harsa tih deuh deuh hi ka nei ve a ni. AICS a BD ka zir lai khan ka zir tirh chuanin ka zir zawhah i Pathian rawngbawlin missionary turin ka inpe ang ti rilru pawhin BD zir turin ka lut ta a chuan BD kan han zir chho a hei ULC te pawn an hria ang a zir tawh chuan zir hriat belh leh zel chakna ang kha awm thin a nih chu. Kan va thiam kan kan zirpui te angin kan va thiam em em chuang lo ta. Tikhan third year kan kal khanin heta a tira leh keimah pawh ka commitment Pathian rawngbawl tura missionary tura ka in pe ang tia ka in enge ni commitment ka lo siam a kha ka theihnghilh ka ti mai ang chu missionary lam ai khanin zir zawm leh kha ka tum ani ka rilru chuan MTH zir zawm leh kha ka rilru ah awm a missionary lampang dah tha khan chu chu a awm mai bakah a hmasa berah chuan missionary kal tur chuan keimah chu ka in vui liam thlap thei a ni keimah chu ka in vui liam thei a mahse ke kan pen chhuah dawn chuan mahni chauh a ni tawh lo a in tur kha tam tak a lo awm a ni i ka nu leh ka pa te Pathian khawngaihna zarah an la dam tha a nimahsela ka pi leh ka pu te i kum upa lampang tawn ni a kei phei chu i pi leh pu te enkawl leh hei pi leh pu enge ni te duat tih deuh ang chi maw tu hmuh hmasak ber ka lo ni nen ka pi leh ka pu kha ka vui liam thei lo nih chu a berah chuan ka chhungte ka vui liam thei lo a ni i missionary tur khang kal in pe in khami tur khang kal dawn ta ila tih kha ka chhungte ka vui liam thei lo ka rilru ah chuan thil tam tak Pathian in min rawn enge Pathian pawlna ka dawng thin a ka zir chhuah a tirah ka ka zir dawn pawh a ka in pekna anga i ka in commitment ka siamna anga i missionary a kal pawh kha ka rilruah chuan a lian lutuk mahse ka vui liam theih loh tam lutuk avang khan MTH zawk kha ka va beisei a nih chu mahse chung hun lai chuanin i enge ni ka mangah han Pathianin min hriat tir ka ti a chu ka mumang chu zan thum a zawnin ka mang a ni ka chumi hun laia ka thiannu bulah enge ni BD kan zir laia ka thiannu bulah phei chuan ka hrilh hial a ni ka mangah hianin mi hianin min lo kidnap a nih chu kidnap kan ti tawh mai ang chu tiang ka ban leh lam leh lamah khan min lo kai a chuan ke pawn kan kal chuang lo chuan ram hnuaiah te hian min rawn min hruai a chuan min hruai bo e tih loh khan engmah min lak sak lo ka phone te chu ka lo la keng vek a chuan ka phone te kha ka la keng vek a min hruaitu te khan ram hnuaiah min hruai school ah te hian naupang te lehkha te ka lo zirtir a chuan ka chhungte hian min zawng nasa lutuk a ni tih ka lo hmu a chu chu ka chhu ka min hruaitute bulah khan ka chhungte ka hrilh ang ka awmna chuan ka hrilh phawt anga ka rawn let leh ang a nih loh chuan an mang ang lutuk tih khan ka lo hrilh a nih chu mahse min hruaitute chuan i chhungte i awmna i hrilh thei lo i i chhungte i hrilh chuan i lo let tawh dawn lo tih khanin enge ni min lo hrilh a ni ka naute ka pate fapa te ho te hian min rawn zawng tih hi ka ka hmu a nih chu ka mangah chuan chu chu ka thiannu bulah khan ka hrilh a ka thiannu chuanin hei fiamthu ti tih deuh khanin ka lo hrilh fiah sak ang che aw kha min tia nui chung khan aw han hrilh fiah teh ka tia William thei lo i nei aniang i chhungte i William a ngai nih chu a ti te chu tuma bulah pawh ka share ngai loh kha a rawn sawi chhuak a nih chu an khatia sawi ta kha chuan fiamthu a a sawi mah ni se a ni tak tak asin ka ka chhungte ka William thei lo i ka kalsan thei lo ka kalsan hlanin missionary kan tura kan inpek chuan mahni inah kan awm thei dawn lo a ka kalsan danin ka chhungte hi lo boral ta se engtin nge niang tih kha khami avang khanin a tir atanga ka inpekna kalsan khan a thil dang zir sanna zawk kha ka va beisei a mahse chutah chuanin ka mangah chuan min hrilh ka ti mai Pathian chuan maw tikhan ka chhungte ka va phone a anmahni hnenah khanin Hei chutiang khatiang chu ni a ka tia ka pi leh ka pu ngei chu ka va phone a an ni lah chuanin a kan tai ni tawh hleinem Pathian tai a ni lawm i duh duh kha i duh nangmah in Pathian ina a hruaina duh lam lamah che khan kal rawh keini chuan kan pawm vek ti khan min rawn hrilh a ti hianin ka kal ta khang hun lai khan harsa ka ti lutuk a nih chu i Enge ni naupang te atanga pi leh pu bula sei lian ka nih avang khan ka pi leh ka pu ka nu leh ka pa chu Pathian khawngaihna zarah an la tha lai a, an hriselna te la tha a, ih ka kalsan thei mai ang a mihring tak pawhin. Mahse ka pi leh ka pu kha enge ni ka kal hlanin lo thi ta se an ruang pawh hmu thei loin ka awm dawn si a tihna zawng zawng nen khan ka en lo a, khang hun lai khan harsa ka ti ni. Mahse ih ka vui liam thei loh kha Pathianin I enge ni ka mang ka mu mang kha Pathian min pek tiin ka sawi dawt ngam lo. Mahse khang hun laia ka rilru in ka ka rilru in sual buai thinna zawng zawng kha ka mangah khanin enge ni ka rawn hmu a chu chu ka lo share a chuanin enchina U Zodini sawi ang khanin i enge ni nula nih chuanin i enge ete ka ti ang ngaihzawng te kha kan lo nei ve thin a nih chu mahse Nachin a uzo dini sui ang deuh kha ni mai khatiang kha kei pawhin ka tawng ve a. I a harsa a nih chung duhthlanna siam lai chuan a harsa lutuk a nih chu, harsa kha ka ti ve lutuk a nih chu. Mahse Lalpa ai hian Lalpa hian amah aia ka thlan ka thlan tur ka thlan zawk tur maw eng ang pawha ka duh ka lo duh ngawih ngawih pawh lo ni se lo ni mahse amah aia ka thlan zawkna tur leh a rawng ka bawlna tur a rawng ka bawlna atanga ka chawlhsanna tur ang chi kha chu a lo phal lo reng reng. Mihringin eng angin tum mah ila Lalpa Pathianin a rem a ruat lo a, Pathianin rem a tih loh kha chuanin i min laksak phal a ni Pathianin. Chutah chuan Zodini sawi ang tawk a, kei pawh inchhirna engmah ka nei lo va, thinlungah hianin hlimna, thlamuanna min pe ni khang duhthlanna chung chung duhthlanna chu nachin ami ka sawi ang te pawh duhthlanna ka siam lai khan harsa ka ti lutuk keimah pawn i mahse ka intipau khauh Lalpa min ngaihtuah ang Ti khan ka inti pau kho a, vawiin thleng hianin inchhirna engmah ka nei lo va, ka thinlungah hianin hlimna awm a, thlamuanna kha awm zawk a ni, duhthlanna kan siam lai khan harsa in hreawm ti mah ila maw, chu chu ka lo sawi ve lawk a nih chu a dang sawi tur chu awm nual tho nan chumi pahnih chu ka lo sawi ve nih chu. A bakah a bakah sawi tel ka chak deuh chu maw, duhthlanna harsa tak kan siam ta. Pathian chhana lo lan chhung a kar hi a rei ve em em mai thin hi ni. Hei hi ni oh kei kha 2000 2007 a ka business zawng zawng kha ka thiat ta ni. Tichuan nuai sawm ba khan ka awm tawp mai nia. Chuan 2007 atangin a pung chho char char a 2015 ah a vaia bomb hlumna tur kha a thleng chauh a ni. A kar kha a thui lutuk a court ah te ka kal a maw a zat thlak a zah thlak duh bawk sia court a va kal phei chu maw. A rei a rei em Pathian chhanna khami chhung kha chu chu lawm tam tak hian hunah kha chuan a tha leh viau thung sia. Aw a ropui tawp ta ha chuan chiah kha chuan marawh chu helai chhung a nghah chhungah hian tam tak hi an beidawngin a nge ni an kal peng hman thin niin ka hria thin a na che a kei pawh kha a hahthlak thin zia chu nupui enge ni nupui fanau nei tawh phei chuan maw khatiang zat zat pawisa ba nuaih sawm chuang ba awm a court in min ko reng mai bawk sia khatih lai kara rawngbawl a lo chhuah fo te kha chhungte lakah pawhin thlahrunawm tawp a kei pawh khanin a chang chuanin rawngbawl nei chawlhsan vek a khami a rulhna tur atana eng emaw eizawnna mumal deuh hlek thil dang han ti ve mai chak a te pawh kha ka rilruah hi chuan a awm thin a. Mahse ka thinlungah hian engtik lai pawha thi thei miah lo nung tlat awm chu Lalisua hnenah ka thlen tawh a, amah avanga kalsan ka nia, amahna ngaihtuah ang tih ringawt kha a nung em em reng mai a ni. Englai pawh khan ni khami thil ka ngaihtuah chhuah piang khan engloa bungkawna kan kem lai sawn an ukil pakhat hian min rawn phone a, hei Guwahati High Court a thleng tawh a, heta tanga kan inchhan theih dan tur ang hi chuan kan tikim viau tawh a, amaherawh chu a ni ang ka tihna ni loin a chhe ber thleng thei thlengin insawi chak ta ila behind bars pawh a ni thei tho e, a ni ve thei tho a nia tih te kha min rawn hrilh a ni phone ah khan bungkawra kan kem lai sawn nia chuta ka chhanna te chu a mak hi ka thil tum a ka duh dan ka chhan dan kha ka duh dan a ni miah lo mahse ka chhang tlat a tiang khan ka chhan dan chu jail ah pawh chuan rawng ka bawl thei tho lo tih khan ka chhang a nih chu le a van a mak ka thil tur ka i ka chhan dan a ni miah lo mahse kha kha se ka chhang tlat mai ti khan tichuan kum sang ni sawm panga ah khan mak lutukin nge lo thleng ta Punjab National Bank phei chu maw an mak ve chu kan share mai mai ang cheu a ka hun ka la rei bik ang tih ka hlau ang reng si Punjab National Bank ah khan min rawn phone a Pu Joseph Yingli vel i nei thei ngem a rawn ti a nei thei mai ang enga tinge nia ka ti a chuan Punjab National Bank a ka rulh tur kha nuai nuai thum leh singli a la awm a ni. Tichuan an mak zia chu financial year ah hian nuai li keimahni branch bikah hian nuai li a bang dawn a, chu chu nuai khat hi manager share tur a nia, nuai thum dang hi staff ten kan insem dawn a, staff ten a insem aiin Pu Joseph hi vawm hlum sak ang u kan ti deuh a, tia Mizo pakhat chiah thawk a awm ve a, Zembawk mi chuanin. Vai hlir khan tikhan min lo tihsak a nih chu mawle. Chuan cheng singli kha ka va thawh ve a, chuan nuaih thum kha anmahni share tur zawng kha an thawh khawm a, chuan min vawm hlum sak a ni. An pui zia chu maw? A mak a ni aw, ropui tawp a. Chuan State Bank of India mi kha chu ka nu hian min rawn phone a, tukinah ka tawngtai laiin Lalpa'n chiang tak hian ka thinlungah thu a sawi a, ka i fapa nih vang ni lovin ka rawngbawltu a nih avangin State Bank of India a ba hi i vawmhlum sak tur a ni. Pathianin min ti ni a rawn ti a. Tichuan bank lam chu ka va dawr a ni. Chuan nuai ruk leh sing sarih kha i rulh tur chin kha nia. Nuai ruk leh sing sarih rulh tur ni kha chuan ka nu GP fund atang khan nuai sarih lak chhuah ngai a. Mahse April thla nia financial year chho lai nia i ka nu te department atanga i GP withdraw tur sing hnih khat lek lek pawh kha an lo reject vak vak tawh a ni. Tichuan Secretariat ah ka zuk kal a, ni khat ah file ka zuk ka zuk leh lan vek a, a tuk tuk leh a nuai sarih kha a cash in ka la chhuak a nih chu mawle. An ropui zia chu maw. Chuan nuai ruk thing sarih kha tikha kan vawm hlum ta. A pui tawp ka ka nu te ka nu thawhpui te ho phei chuan GP fund withdraw tir tur a rawih chi ni hi an ti chiam thuin. A ropui a ka chu Pathian hi a lo awm tak tak a ni tih hi a chiang thin ka ti a, a ropui a si khawp. A ropui hle mai a ngaihnawm tak zet. Kan titi hetia kal a kal a kal lai hianin a tawp lam hnaih dawn ila mahse khami a nih vang khan kan khar dawn tihna a ni kher lo a. Khami kan sawina khan a inphaman chho khan ka hria a. That enge ni duhthlanna harsatna kan sawi a chuan i kha ngaihnawm tak tak nun khawih tak tak te in share a a lawmawm em em a. Khami ah khanin tuna thalai lo ngaithla tu te lo thlir tu te emaw nakin a lo la ngaithla tur te pawhin a engtin nge Pathian an that lai hun a Lalpa tan an tih ve tlat thei ang, eng kawng nge an lo zawh thei ang tih te kha han sawi leh dawn han sawi kai chho ta ila. Tin, thalai te tleirawl te pawh an lo niang a, naupang tleirawl chho te, tleirawl atanga nula te nge nula tlangval kan tih ang tak tak kha mi ang va thleng tawh te la thleng mek, la thleng lo te thleng mek te pawh aniang a, harsatna hrang hrang khan nunah khan an tawk, kan tawk theuh a ni. Khami chung chunga Pathian tana ke kan pen theih dan tur that lai hun Lalpa tan kan tih hianin missionary a va kal kher emaw, pastor va nih kher emaw, Pathian thu va zir kher lampang ai mah chuan kan nitin nuna Pathian nena kan len dun dan tur te i a tira Pu Zaia sawi ang deuh khanin Pathian hi enge ni enge nitin ti hian kan hnaih em em thei a ni tih kha thlarau nen nitin a thar a thih te maw khatiang te pawh kha thei a ni tih te kha kan sawi kai anga tichuan engtin nge Pathian chu kan hnaih thei ang harsa chung chung pawhin harsatna awm theih dan te engtin nge kan hnaih zel thei ang tih kha sawi leh dawn ta ila. A nia kei chu tun thil thil pahnih thil pahnih pathum vel vei deuh deuh ka nei a pakhatna chuan tunlai mi ho tana Pathian thu sawi dan a hi hei hi hmanlaia entir nan tian pakhat chiah kan sawi lawk ang a entir nan tlangah sawn tlan rawh tih lo sawi dawn ta ila hmanlai kha chuan ngaihnawm deuhin tikhan an an zel dinna nen a tikhan an rawn tia a ngaihnawm lutukin an rawn ti thei a ni Tian sawi ta ila, an rawn allegorize thiam tawp a, a ngaihnawm lutuk khan a rawn kal thei a ni. Mahse tunlai khawvelah chuan tlangah sawn tlan rawh tih sawi dawn ta ila, enga ti nge? Tlangah chuan enge awm? Kha pa kha awmna dik lo mi? A awmna kha a him lo mi? Tlanga mi chu ni leh a belh tlak in. Tiang chiah logical deuh a tia Pathian thu rem chhoh a ni lo kha chuan tunlai mi hian an hrethiam hlei thei tawh lo a. Chu chu thu hriltu pawh hian chulai taka chu kan in kan in puah chutiang zawnga kan in puah chah thiam chu a tul ka ti tawp a. A nih loh chuan hmanlai anga Pathian thu sawi khan an man thiam tawh lo a ni. Chuvang chuan khalai a kha point hmasa ber atan ni ta sela Pathian thu an man thiam theihna tur. Tin, a dawt leh ah chuan mi chinah a tira kan sawi chiah kha i hei ka kalna ah hit hmun thenkhatah hian Thawhtan zan atangin crusade te kan han nei ta. Nilai Thawhtan zan zirtawp zan tih thleng vel hi chu mihlim ho hian min haw deuh tlangpui thin a, min min tawng let nasa thin a ni. A chhan chu ka thinlungah hian kei chu leh nghet deuh a awm chu tun hmain i Camp ah te kan lo lut a, a ri hut hut zawng leh khami zawng a so phul zawng khan kan lo ve nasa tawh a, kha khan thui min pen tir lo tih hi keimah hian ka chiang tawh tuk a, chuvang chuan ih enge ni zai leh khuang ina a siam chhuah theih boruak hi zai leh khuang awm lohna ah a hmanna tur a awm tam vak lo tilai hi inzirtir ngam tawh ila chu chu a pawimawh ka tia ih tin ih hei Pathian thu kan inzirtir danah khan simple deuh tin easy deuh kha thil kha a awm reng a ni lova entirnan pianthar te pawh Lal Isua Krista thihna leh thawh lehna kan pawm a kan amen thlap kha kha tawk mai ni lova a ching chi vet zawng a heti min help kual pawh tir zawng khan min tihpui vak zel a khang khan ih ringtu nun kawngah pawh hian harsatna a pe nasa niin ka hria ih keimah ah pawha ka hmuh chhuah chian em em chu a hma chuan kan tih ve lampang hin lo a kan theihna te kan pianpui chu Pathian in min hnawl sak a ama chuti ka ti ti kha min ti a mahse ringtu nun ke kan pen dawn ta chiah a tichina kan sawi kha ka duh thlanna ka thu tlukna tho tho hi a pawimawh lai ber a lo ni leh sia tah chuan keima thu tlukna khan ringtu nun kan pen dawn a Keimah thu tlukna nia tisa in ka zo mai dawn a ang hle mai a tih ngaihtuahna kha lo leh a lo lut leh a, ka kut kha thlarau thianghlim in automatic in a a vai tir tawh bawk si lo a, ka ke kha automatic in a pen tir tawh bawk si lo a, Lalpa tana kut thar tur te, Lalpa tana ke pen tur te khan ka thu tlukna zela kha a lo ngai si a, chuvang chuan helai taka pawh hi inzirtir ngun a ngai mang e aw ka ti a, Tin, a a tawp berah chuan ka ka sawi zawng zawng kha thupui pakhatah chuan a dah vek thei anga, marawh chu ka ngaih pawimawh dan ang te tein tikha kan rem ve thin mai mai nia. A tawp berah chuan rawngbawltu ti laiah hi inhrilhfiah thar ngai ka ti a, keimah hian a chian em em na dan chu Kohhrana nichina kan sawi ang khan missionary a kal kher pawh kha missionary a kal thei lo tam tak an awm dawn. Tin, Kohhrana chanvo leh nihna pawimawh chang pha lo mi tam tak an awm dawn. Chung ho tan chuan he thil hi sawi tam angai ka ti a, Tirhkoh Paulan in taksa chu in hlanah ka ngen a, chu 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 in rawngbâwl dan tur tak pawh a ni a ti mai a. Taksa ngeia ko eng nge ni Kohhranah khan chanvo ka va nei lo ni maithei a, nihna pawh ka nei lo ni maithei a, KTP ah te thalai ah te pawh nihna leh chanvo engmah ka nei lo ni maithei. I a lei nen satliah ve mai mai, biakin a inkhawm tawrh mai, a kha ka lo ni mai thei, mahse taksa ngeia khawvel mite zinga awm lova, kohhran ho zinga kan awm ve mai te, taksa ngeia nitin sual a hran san mai te khan kha kha ama tawkah Lalpan rawngbawltu ah a ngai a, rawngbawltu ah a chhiar em em a ni ti laiah hi Inzirtir tam, inzirtir thar leh hi a tul ka til tuk a, i tam tak chuan i khatianga kohhranah pawha chanvo leh nihna an neih loh avang hian rawngbawltu nih pawn an inhre lo va, i eng nge ni Lalpa rawngbâwl nih pawn an inhre chuang lo. Khatiang mi kha tam tak an awm thin. Thalai tleirawl ho ah phei chuan chutiang buaina chu tam em em a ni. Chuvang chuan taksa ngeia Isua hnung nitin a an zui mai khan rawngbawltu ropui lutuk an ni reng a ni. Tilai te hi a thar a inzirtir tam a pawimawh hi ka ti em em. Tin, a tawp berah chuan Pathian thu se su pawh ni chuang lo hian tunlai thalai tena kan rilru a awm reng se ka duh chu kan chhungkua entirnan ka nu leh ka pa zahawmna chu tunah hian ka kutah a awm a ni. Ka farnu zahawmna chu ka kutah a awm a ni. Ka nupui zahawmna pawh ka kutah a awm a ni. Kan chhungkaw zahawmna hi tunah hian ka kutah a awm a ni. Chuvang chuan thi leh thau pawla kan pi leh kan pu ten kan chhungkaw zahawmna an lo hlawh chhuah tawh hi chuti mai maia tham ral tir kan phal tur a ni lo. Chu chu Pathian thu se se lo pawn thalai te ah he thil a hi chu kan rilru kan mindset thar atan hian ka duhpui khawp mai. Tikha kan duh tawk nge? Sawi tur a tam si. A tha hle mai. Tlem ka lo zep be belh leh lawk ang a hlim phak khawp mai. Ni e, rawngbawltu tih hianin i nachinah kan sawi tawh a, missionary nih te, pastor, evangelist nih hi rawngbâwl Pathian hian tu pawh hi min ko vek a, keimahna ka hriatthiam ve dan pawh. Zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril rawh u tia amaherawhchu chu koh kan ni vek a, min tirhna hmun kha a hrang a ni. A then chu mahni inah eng nge ni chhungkaw mawhphurhna lian tak kan kutah dah a, a then chu chumi pah chuan kohhranah te, khawtlangah te rawngbâwl dan kha chi hrang hrang a awm a, eng hmunah pawh khawi hmunah pawh awm ila rinawm taka Pathian nena keimah leh Pathian inkar a fel a, relationship tha tak kan neih chuan Pathian nena inpawhna thuk tak kan neih chuan kha kha Pathian mithmuhah khan a tawk mai a ni. Mihring hi a bik takin Mizo thlirnaah chuan rawngbawltu kan tih chu hei missionary te, pastor, evangelist deuh kher hi kan va focus thin hian ka hria mahse a ni lo. Chungkhain min dahna hmun theuh a rinawm taka kan hna kan thawh te, zirlai tan chuan rinawm taka zirlai an zir mai te, ih eng nge ni sorkar hnathawk pawhin a sorkar hnathawk a rinawm taka a thawh a Pathian tihna nen Lalpa nena leng dun chunga kan tih khan Lalpa lakah hian ama rawngbawltu kha kan lo ni vek a ni chu. Entirna Hei tia kan awm mai mai ringawt pawh hi chanchin tha hi va sawi a, enge ni va va hril chiam chiam avanga thlarau bo man theih lam kha ni lo a, thawktu ka thlarau thianghlim tho a nih vangin keinin tih theih kan nei lo, kan tih theih awm chhun a, ih enge ni tha ber chu Pathian thuah tho kan hmu a, keimah lovin engmah in ti thei lo ti la Isua Krista hian chuvang chuan amah hi kan nei a ngai ni, a rawngbâwl tur eng pawh hi ti dawn ila, eng pawh khawi hmunah pawh awm ila thlarau thianghlim awmpui Engtinge kan nih thei ang chu chu kan sawi chiang leh lawk ang a, Thlarau Thianghlim nen hian engtinge kan len dun thei ang? I Pathian hianin kan hun hi an duh khawp mai a ka tia kha i taksa in taksa inhlanah ka ngen a che u Nachina Pu Zaina sawi ta. Kan taksa kan rilru kan ngaihtuahna hi Pathian hi enge ni Pathian tana kan pek a hun tha ber hi Pathian hian a duh tih hi keimah han a chiang lutuk a ni. Lal Isua pawh kha i he khawvela awm lai khan a pa pawl tur khan hei Var ṭianah maw khaw thim lai ten Pathian pawl turin a hun kha hmang ṭhin a, a mut duhna te kha a sacrifice a, a hlan a, a mut ve theihna te pawh kha. Chungte ang chuan Pathian nena relationship siam ṭha tur hian kan tih ve tur a awm a ni. Chu Thlarau Thianghlim te a lo awm tawp a dawn tawp ni lo tih tur kan nei a ni. Kan tih tur chu engtin nge niang Lalpa tan kan hun ṭha ber hi kan pek ve ngai ka ti ṭhin a, zingah hianin Tunah kan school ah hianin a tirah chuan devotion neih hi Pathian ropuina nei sela devotion neih hi ih ka duh lutuk a kan ti thei lo an ti thin a a hmain kan tum thin a kan ti thei lo an ti mahse chuta ka rilru lo awm chu kan hun hmasa ber hi Pathian rawngbâwl tur khan school ah kan kal ta a engati nge a hmasa ber kha Lalpa tana kan pek a Lalpa hnena kan inhman lo a a rawngbâwl a khatia kan va buai a kha kei chu ka ngam lo Lalpa chibai buk phawt a a hnena inkawl tir phawt loh chuan tih theih ka neih loh zia kha ka inhrechiang tawh lutuk a. Chuvang chuan a hmasa berah Lalpa rawngbâwl eh Lalpa tana kan tih eng nge ni Lalpa nena kan len dun phawt hi a pawimawh a, a hma a kan tun a eng nge ni hei nizanah pawh Zodin te nen pawh kan sawi tawh a hei meditation maw Pathian thu zir te eng nge ni Pathian aw hre tura a tana kan hun kan invest a tana kan pek ve kha a pawimawh lutuk a ih hemi ti lo a rawngbâwl tua inchhiar hi kei chuan ka ngam lo ka ti. Pathian nena kan relationship a that phawt chuan eng mi pawh ni ila, eng pawh ti ila chu chu rawngbâwltu tha tak kha Lalpa ah hian kan ti ngem, Lalpa hi a lawm em tih hi focus tlat a, mite mithmuh a entirna nihna neih duh vanga rawngbâwl te hi awm thei lutuk a nia, mite fak hlawh nih duh vanga rawngbâwl te hi awm thei mahse chung lam te kan focus tur a ni lo, Lalpa hi lawm em? Hemi ka tih hian Lalpa hi lawm em? Hetia ka awm hian Lalpa hi a lawm ang em? Chu chu keimahni leh Pathian inkar hi hei mahni hian inchhui thin ila, in exam thin ila, chutah chuan Lalpa lawm hi chuan engkim hi lo fel ve vek a, kan tih ve chiam chiam lam pawh hi lo ni lo tih kha kan sawi deuh tawh a nih chu. Van ngaihnawm em? Tlem kan sawi veng a, nia Pathian nena kan inkar relationship kha kan sawi nasa kha kha pawimawh khawp mai a, khalai kha chu ka rawn sawi teuh lo ang a, a ngaihthlak nawm khawp mai a. Tunlai nia Mizo thalai te ah ti mai teh ang in pe tak tak pawh an awm a, Pathian in hman tak tak te an awm a, ropui hle in ka hria. Amaherawhchu Pathian tana thalai te i kan chhan len zel tura thil pahnih khat han sawi ve ka duh chu pakhatna chuanin Mizo te hi sual hi kan ngaizam ka tia kan ti phawt teh ang, sual hi kan ngaizam a, sual te leh sual lian hi kan thliar hrang a, entir nan zu te in lova ruih theih thil a ti lova, sawn te pai lo chuan a a fel lutuk alawm tiin nu leh pa te pawn a pangai kan ti a ni. Mahse sual te leh sual lian hi keinina kan lo thliar hran ve theih a ni lo ka ti. Entir nan example ah pornography te lar em em a, ih video video sex te nasa em em a tikhan internet kan hman danah te tin a ruka beer han in mai te ah tuman min hmu chuang lo tih ang kha a tam em em a ni mahse Kha khanin Pathian nena kan inkar Pathian aw kha min hriat tir thei lo tlat mai a, chu chu i thalai te kan nunah hian a pawimawh ka tia. Chu sawi ang khanin tin kan kan nu leh pa te thalai te chauh lo pawhin kan Mizo society kan mindset ah hianin kum 14 15 lo nih tawh chuan tleirawl sual nei turah te kan ngai ringawt mai a, i hei hi a pawi ka tia. I tleirawl sual an chuan sahdah kuva a enge khatiang ang nei turah te khan kan inngai ringawt mai a, mahse kha kha kan inzirtir pawh hi thain ka hria, tleirawl sual Mizo kan nih vanga tleirawl sual kan neihna chhan kher tur hi a awm loin ka hria, chuvangin kan tleirawl lai atang leh kan that lai hun pawha i Pathian tana kan kan hman theih nan khanin kan nu leh pa te pawhin keini pawh nakinah fate pawh kan la nei ang, tleirawl sual nei kher tur hianin i kan infuih tur a ni lo tih kha ka sawi duh a, tin sual Sual te leh sual lian hi Pathian mit muam lo, Pathian aw min hriat tir thei lo tu tam tak kha a ni ve thei a. Chuanin pakhat leh ah chiah chuan ka hma mite khan tha takin an rawn sawi tawh a. Fianrial chungchangah bikah khan hei Bible chhiar chungchang hi sawi ka duh a. I thalai te kan in enge kan in hnuh hnaih nan hei thalai program KTP, TKP ang te pawh aniang chu a changin sports te kan siam a, thil chi hrang hrang kan siam a, a tha lutuk a ni. I tawngtai bakah khan Bible chhiar chungchang hi sawi lawk ka duh a. I Bible hi kan chhiar a Mizo phei chu kei pawh hian zawhna tak tak ka dawng tawh a, Bible vawi zang i chhiar chhuah tawh tih hi ka dawng zing em em a ni. Bible hi vawi khat chiah ka la chhiar chhuak a. Bible chhiar chhuah a tha lutuk a ni, a ropui lutuk mahse Bible kan chhiar chhuak a, kan ziak chhuak a, mahse Pathian aw hre miah lo a chhiar chhuah te pawh i awm ve thei a ni. Hei hi i thlirtute leh kan zavai lo hrethiam ila ka duh a, chhiar chhuah hi a ropui ka ti. Mahse la Sam 119 chang nga chang 500 chuan i thu hi ka ke atan te khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni. Thalai tam tak hian Bible hi i kawm ngei ila, kan hei ka ka thiante pawh kei pawh ka ni thin a hma chuan kan mut kan lukham bulah Bible kan ta kan lungawi em em a ni. Mahsela Pathian aw hre tak tak tur khan Bible hi kan kawm ngei thin em. Chhiar tam duah pawh a ni chuang lo, chang li chang nga pawh a ni thei. Lalpa he Bible chhiar hmang hian ka chhiar hmang hian i aw min hriat tir rawh tih te hi ti thin ta ila. Tah chuanin i Pathian aw hi enge audio bul kan tih aiin kan hre lo mai thei. He Bible chhiar kawngah hian thalai te pawhin Mizo bik te pawhin ti mai tiang hma kan sawn a ngai ka ti a. I Bible study dan ka thiam lo, theological college a ka kal lo a te pawh kan ti mai thei mahse kha kha a ngai reng reng lo i kan phak ang tawk zelin Pathianin finna min pe a, Pathian aw kan hriat theih chu Bible hi a ni a, i Bible hi chhiar liam mai mai lo ang u tih kha ka sawi duh a ni, sawi tur tam tak a awm van nuam ve aw kha kha ka duh tawk phawt ang. I he dan a china kan kan main kan main point kan ti mai dawn mi hela to kan topic a ULC lo sawi ang khan thalai te harsatna hrang hrang ni khatia ang relationship ani emaw ruihhlo ani emaw career ani emaw engtinge kan hmachhawn ang tih ah khanin thalai kan nih chuanin keini keite pawh ka ni a i enge ni tleirawl nun tha tam tak an awm laiin tleirawl han hete kan tih ang mihring chu enge a pangai renga kal thei kha kan ni lo a, a changin dai sual chang te kan nei a, dai fu loh chang te kan nei a, mahse khatah khanin ih thalai tam tak chu kan lo dai tleu tawh avang khanin ih enge ni han din chhuah leh a, a tha lam zawnga kal a kal lova khami kan chet sual tawh na a enge in hnim pum ta mai thin te pawh kha tam tak an awm a ni kan thalai pui te zingah mahse khami kai keimah ina enge ni kan hmachhawn khami khatia ang kan lo dai fu loh chang te kan lo dai sual chang te a awm a nih a lo awm a lo awm palh a nih pawh a enge ni kha ka hmachhawn kan hmachhawn theihna dan tur anga dan tura ka rilru a lo awm ve tlem te point tlem te point pawh ni lo tlem te in kan seng a enge ni ah khami kha ka da kan lo ti sual pal to mo harsatna kha harsatna kha kan lo tok to pawh ani thei kan hun la nei mak zawng mo a bak zawng a hma lampang zawng kha chu i enge ni Pathian duh dana kan nun kha a pawimawh a pawimawh em em a chu chu keimahni pawh kan hre vek ta tuna kan sawi lai pawh a ni a Pathian hnaih chunga kan hun la hma bak kan hun kan hma lam hun ah hmang tura thlarau thianghlim pawlna leh enge ni ah thlarau thianghlim a awm tlat kha a pawimawh ka ti keimah chuan maw Pathian thlarau thianghlim pawl theih turin kan awm anga Pathian thlarau thianghlim ah kan awm anga a hruai theih tura inpek a inpe bawk ila min hruai chuan thlarau thianghlim in min hruai chuan Bible kha chu automatic in kan chhiar kan chhiar a tawngtai pawh automatic in thlarau thianghlim hruai a kan lo kan awm kha chuanin kha kha chu automatic a rawn kal nghal ang kha a ni chu thlarau thianghlim chuanin enge ni Pathian thu ah min ti harh thar anga i enge ni Engtin nge ka tih ang? Inhlanna thar nen, Pathian pawlna thar nen, Pathian pawlna thar leh duhawm nei turin Thlarau Thianghlim khan min hruai ang a, tawngtai thei turin min hruai ang a, amah fak thei turin min hruai ang a, a rawngbâwl a, thianghlim taka ama min duh dan ang a, Pathian min duh dan ang a, thianghlim taka hna thawk thei turin min hruai dawn a ni tih kha tawi tein ka lo sawi ve a nih chu. A lo awm hle mai. I thil ngaihdan hrang hrang te kan experience kan lo dai tawh te kan sawi ho a. I kei chuan ka sawi ve duah tawh lo mai ang. A chhan chu ka testimony te kha awm teuh tawh a. I kan tuna kan sawi tak te kha thlirtu te hianin an hlawkpui dawnin ka hria a. Keimah pawn thil ka zir belh nasa a ni. Ringtu nun hi chu upat a awm thei lo a. Kan upa emaw kan lo hre tawh emaw kan tih pawh hianin thil thar hi a ni leh zel a, midang te ina Pathian an lo tawn dan te, Pathian nena an inkar an sawi leh khan keimah ah pawh hlawkna tam tak ka nei a ni. Tichuan kan hun hi tunah hianin kei hi kan kan awmnaah hian tlai dar li a ni a, pakhat hi Nepal a ni a, pakhat India, pahnih India a nia, pakhat Myanmar kan hrang nuai mai a ni. Chuvang chuanin midang India lam te, Nepal leh Myanmar lam ten tlai lutuk loh nan kan khar dawn tawng a. Kan ti ti a nuam a, tih leh pawh chak awm a, i mit tha hlang hlak ti mai ang, pali ka kawm ka ti kan ti ti ho a ni a, kei nen panga kei chu ka tawng ve vak lo a. I duh ang pawn thil kha kan sawi hman lo niin a lang a, i a uiawm ka tia, i lehpek te a awm theih phei chuan tawngtai zel phawt ila. Tichuanin i tunah kan khar dawn ka tawp nan Pu Zaia khan thalai te tan tawngtaina hun han hmang sela, tichuan kan hun te kan ti tawp dawn nia. Eh, awle. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaih min enkawl tu i khawngaihna leh i zahngaihna hian nasa em a Tun ang thleng hian nangin hun tha hun lo min la pe a, nung damin min la dah a, inpawl khawm thei tur te, i thu te ngaihtuah a, rilru leh ngaihtuahna te i lama seng thei tur tein Lalpa nangin min la hual him hi a lawmawm kan ti a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi a ni. Zanina kan hun hman hi Lalpa mithiam te leh mi ropui tak tak te kan ni lo. Nimahsela i thu hi thil tih nei lovin nangmah hnenah a khi a khir ngai lo a ni. Khawiah emaw tal chuan hna a thawk ang tih kan ring a, kan beisei tlat bawk a. Khawngaih takin nangin Thlarau Thianghlimin min um zui sak ang che. Tin, Lalpa kan Pathian kan khawvel kal mek te kan hmu a, kan thlir a, rilru ngaihtuahna a thui em em. Chutiang lai karah chuan kan thalaite nun te kan han thlir kawp thin a, Lalpa nangmah rilru ang kan rawn tlawmpui chang phei chuan i kan thalaite nun hi a beidawn thlak tih chang te pawh kan tam vawi tam tak kan nei thin a ni. Heng zawng zawngah hian Lalpa kan Pathian a bik takin Mizoram angah ngat phei chuan inkhawm a awm tawh lova, engtikah nge kan inkhawm dawn pawh hriat loh. Nimahsela Lalpa chung zawng zawng karah chuan nangma hlen lama min hip hnai thei tur thil tam tak nangin min chhawp chhuah sak thin a, heng te hi hmu thiam a, hre thiam a, mahni tana chak ai khawr a, Lalpa kan inhai luh ve theihna turin khawngaih takin thalai te ah nangin hna min thawh sak la, kan rilru leh ngaihtuahna te hi khawvel thil thleng mek te atanga inteh chhuak a, nangmah nena kan inkar tha zawk a lo nih theihna tur atana hman hlel thei turin nangin thlarauin min awmpui la, kan hnenah hna thawk la, i lamah min hip la kan duh a ni. Chutiang tur chuan Lalpa Zaninah hian kan thalaipui zawng zawng te tan kan rawn tawngtai a, tin tuna ka thiante missionary a awm te kha Lalpa khawngaih takin nangin awmpui la, an rilru leh ngaihtuahna te a chang chuan an thlap hang anga, an thak khur anga, mittui nen chutiang chuan hun an hmang thin ang tih ka ring. Nimahsela Lalpa nang chu thlamuantu rilru reng renga hriat sen loh thlamuanna neitu kha i nei a, a hun takah zel nangmahni pe ang tih ka ring a, a hun takah zel chakna i ni thuam ka ring a, a hun takah zel hnehtu i nih tir zel ka ring a, ka beisei a, chutiang tur chuan Lalpa an tan ka tawngtai a, chu mai ni lovin Lalpa tun aia tam zawk, tam deuh deuha thlarau bo te i hnenah an rawn hruai a, mite thinlung titui hal a, nangmah nangmah duhna anmahni ah I an rawngbâwl sak te hnenah tun aia nasa zawka an siam theihna turin nangin Thlarau Thianghlimin hruai la, chenchilh la, thil tih theihna leh chakna pe zel ang che. Tin, i kan inkawmna boruak ni dang zelah pawh he hetiang inkawmna boruak ka buatsaih leh tur zelah pawh Lalpa tun aia tha zawk, tun tun aia i nangma tana insawr chhuak tham tam thei tur leh tun aia i thalaite hnena nasa zawka inpho chhuak thei turin khawngaih takin a buatsaihtu te pawh nangin malsawm la, awmpui la, tisa leh thlarauah malsawmna tam tak pe la, an tan ka tawngtai sak e. Hun kan hman tur leh lo la awm tur zawng zawng i kutah kan hnan a, mi pawi leh i pawi kan sawi lohna turin thlarauin min hruai la, min zirtir zel ang che. Isua Krista hming kan dil e. Amen. Lawmawm hle mai. Kan YouTube chat titi min lo thlir sak kha a tawp thlengin lawmthu kan hrilh cheu a. Tin, kan zingah Pathian kan sawm a rawn tel a ni tih kan hria. Pathian chungah pawh lawmthu awm sela. Tichuanin Pu Zaia te, Jenny, Zodini leh Bawihi inchungah kan lawm hle mai a. In rawngbâwl zelna Pathianin malsawm zel cheu rawh se. Kan lawm e. Amen.